Pathian i tuk chibai vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Thlarau lam training part ii kan ngaithla leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Jopa bung 40 chang 11 e thu te hi tawite kan chhiar leh anga uluk takin lo ngaithla leh ila. I thinrimna khat liam chu leih chhuak la, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Mihringte kan hlauhawm ber lai hi kan thinrim lai a ni awm e. Mihring a thinrim tawh chuan ramsa ang maia hlauhawmin a tal thei thin a, thinrimna hi sual amaherawh chu a ni hran lo va ni. Kan Lal Isua ngei pawh biakbuk an lo enkawl danah a lungawi lo hle mai a, an thinrim tak tak mai chu. An dawhkan te nam thlua ti rawh u tharum nen a tal nasa em em mai a ni. Chuvang chuan thinrimna hi sual a ni hran lo va, amaherawh chu kan lan chhuah tir dan leh kan tih chhan hi a pawimawh ber lai chu a ni a. Kan Lal Isua thinrimna chuan a tawpah rah tha chhuah a, chu biak buk chu damna hmun atan a siam a, damlo ten damna an chan nana mal a sawm a ni. Chutah chuan kebai te mitdel te an lo hruai a, damin an kir tlat mai a ni. Chuvang chuan thinrimna hi sual a ni hran lova, amaherawh chu kan thinrim chhan leh kan thinrimna kan reaction tak maia hi a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan kan thin a rim lai hian kan fimkhur a pawimawh fo. A nih loh vaih chuan nutling patling thinrim chuan khua hmu lo fo va, a at but theih a, a nut but theih bawk a. Minute khat lek chhung hianin kan dam chhunga ser reh tawh lo tur pawi lian tak tak kan khawih hman thin. Chuvang chuan thinrim lai hi fimkhur a tul hun lai a ni thin a, tin thinrim lai hi tawngtai a hun lai tak pawh a ni thin a ni. Lamtuala rau a awl tehlul nen hianin mi tam tak chuan thinrim laia rau kan tlin lo va, a nawlpui hian kan tlin lo hial zawk awm e. Kan chunga thil tha lo te lawm lohna tur chhan eng eng emaw a lo awmin a chhan kan zawng a. Tul loah ngaihtuahna zel din thilin keimahni kan inngaihtuah thinrim tulh tulh a, mi huat tur kan hmuh belh zel a, hlim lohna tur tam tak kan insiam belh teuh thei thin a ni. Chuvang tak chuan kan thinrim ber lai pawha kan insum a, ngawih kan chuh hian harsatna lian zawk thleng thei lakah chu chu kan ti tawp thei a ni. A tawk e, khawnge kan sawi ve lo lo nge aw, kan tih tawh vaih chinah hi chuanin kan buai nuaih tawh zel thin a ni. Chuvangin mihring lamin mahni thiam a intihna te, dik a intihna hmunah te hianin a thiamna leh dikna awm reng si khanin chu chu sualin hmanrua a hmangin min tichhe der thei tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvang tak chuan a harsa lai ber te, kan thinrim lai ber te hi tawngtai hun a lo ni thin. I thinrim laiin i tawngtai ngai em? Teuh lo i ti mai thei a ni. Mi pakhat chu harsatna thleng palh thei an dinhmun avangin an hma awm a ni tih ka hriat sak a. Theihtawpin tawngtai la Pathian hnenah nasa takin lo tawngtai ang che aw tiin kan inthlah a. A hnuah an han buai tak tak mai chu police in rawlh a lo ngai ta. Chutah chuan engtizia nge heng ang pumpelh theihna tur hian nasa takin tawngtai rawh u aw kan intih mawlh mawlh kha. I tawngtai lo vem ni ka han tih chuan tawngtai tawngtai a ngai lo a ti hmiah tawh mai. Ringtu hi a thinrim lai tak suala a tluk theihna leh a thil pawi a thlen palh theihna hun dinhmun khirh lai takah hian Pathian tanpuina kan mamawh hun a lo thleng thin a. Chutah tak chuan kan thinrimna inhrikthlak aiin tawngtai kan mamawh fo thin a ni. Chulai chu a har em em a, chu tak chu a ni. Spiritual exercise, thlarau lam training kan tih tak mai a kha kan zir chhan pawh ni. Kei pawh hian ka mamawh em em thin a. He huatna hi ka pai reng chuan i rawng ka bawl theih lo, ka nun a hnawk zo dawn. Hei hi hnawk a ni, min laksak rawh, amah hmangaihna hi min pe rawh tiin Pathian hnenah ka dil ve thin. Vawi leh khatah a bo mai lo mahse Lalpa hian thil hi lo ti thei khawp a, chung chu a lo kiang leh mai thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan thinrimna in min hneh lek lek lai te hian. Tawngtai lam lang lek lo hian mihring hi a tal theih thin a, chuvangin a harsa lai te, kan peih thlawt loh hun te hi tawngtai hun tha ber te leh kan insum hun lai tak te hi a lo ni thin tih hria ila, thil reng reng chu a tirah engmah awl ngai lo va ni. Matric i zir lai khan a har i ti em em a, tiraw? Mahse i lo kal chhuak a, BA i lo pass a, MA i lo zo va, Matric te kha chu thil ho lam tak kha a ni tawh a ni. Thil reng reng chu a hun lai hian a har zel. Naupang pawhin ABC an han bai hat tlauh tlauh mai a, a indawt dan lovin an sawi a, dil a tir atang ti tha leh rawh an ti an zirtirtu ten sar ka thiam lo. A har emai an ti ve. Nimahsela hun a lo kal zel a, thil reng reng chu a hun lai hian a lo har fo thin. Thil reng reng awl tur chuan a har hun lai pal tlang a ngai thin a ni. Chuvangin vawiinah hian he spiritual exercise hi a tak em em a, a practical a. Chuvang chuan vawiinah hian thlarau lam training kan tih part tu hi kan zavai atan zirlai pawimawh a ni tlat mai a. Kan tan Lalpan malsawm sela, a harna hmun zelah hian practice ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian zirlai pawimawh em em mai. Mitin ten kan tawh thin thinrimna te tawngtai peih lohna te hi. A peih lotu nun hian a tih loh zel hian a tuar thin a, i lo tuar ngai lo. Chuvang chuan kan zirlai hi Lalpa harsa mahsela a pawimawh a tul si a ni. A ngaithla phak chin zawng zawng tan a taka kan practice ngama hma kan sawn pui a, thlarau lamah Lalpa puitlinna kawng kan zawhna tur atana kan rahbi a ni ang taka a rap chhuak ngam turin vawiinah hian kan zain min tanpui la, kan rinna min tihchak sak la, nangman min hruai ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se, ni leh nuam leh vek ule.